Chibai leh vek ule, tun tumah chuan 2013 kuma release drama leh romance film hmuhnawm tak chu rawn sawifiah leh ka tum dawn a, a film hming chu Safe Haven tih a ni. Movie tirah chuan in pakhat atang chuan hmeichhe pakhat chu hlauthawng tih hriat tak hian a rawn tlan chhuak a. Inchhungah chuan eng thil chiah nge thleng tih chu lang lo mah se, chu nu chuan silipar pawh bun lo leh thaw hlawp hlawp chunga a tlan danah chuan Thil eng emaw chu inchhungah chuan a thleng tih kan hmu thei. Chu nu chuan an thenawmte in lam chu panin an kawngkhar chu a va kik ta chiam mai. Chu veleh pitar pakhat chuan kawngkhar chu lo hawnin a lo dawnsawn dan velah chuan in hmelhriat tha tak an ni tih chu kan hmu thei. A dawtah chuan a tira nula bawk kha lo lang lehin jumper lukhum awm chu a ha a, bus station ah chuanin bus ticket chu leiin chutih lai chuan pawn lamah Police motor siren ri chu a hre ta a, station chhungah chuan birukna zawng chuan a phi ta ruai mai. Chutih lai chuan detective chuan ticket counter-a duty pa pakhat hnenah chuan a mi zawn thlalak chu hmuhin chu nu chu a lo hmuh leh hmuh loh chu a zawt a, chu pa chuan a hmuh loh thuin a lo chhang. Chu veleh detective chuan station atanga bus tlan chhuak turte chu A batch hmang chuan a han ti ding a, bus chhung chu a han en chhuak a, mahse, a mi zawn erawh a hmu zo lo va. Chu nu chu detective in a tih din loh zawk Atlanta bus ah chuan chuangin detective chu a tlan chhiat san thei ta a ni. Tichuan an bus chu Carolina khaw pakhat Shortport hmunah chuan chawlin chulai hmunah chuan sikret leh coffee chu a lei a, pawnah chhuak lehin a hmun leh vel te chu a han en kual a. Thawveng nuam a ti kher mai. Passenger te bus chhung a luh leh a lo hun a, mahse chu nu chuan bus ah chuan lut ta lo chuan tuipui kamah chuan tlai hun chu a hmang ta a ni. Boston Police Station ah chuan Detective Kevin-a chuan cctv footage hmang chuan Katie chu a lo zawng ve mek a. Chu nu chu a hming tak Erin niin chulai hmunah chuan Katie tia a hming chu thlak a tum ta a. Riahna tur a neih loh avangin chu mizan chuan lei hnuaiah chuan a riak ta ngawt a. A tukah chuan Katie chu khaw chhungah chuan a va kal a, restaurant lun tak pakhatah chuan part time hna chu a dil ve ta a. Dawr neitu pawh chuan Katie chu waitress angin a lo chhawr zui ve nghal mai. Katie chuan in luah tura mamawh thu chu sawiin a boss chuanin khawdai fema in pakhat chu a kawh hmuh a, Katie chuan chu in chu man tlawm tein a luah ta a ni. A in luah thar a, a riah zan khatnaah chuan Katie chuan a hun kal tawh te chu mumang lamah hmuhin hlauthawng tak chuan a rawn harh chhuak a. Boston lamah chuan Detective Kevin-a chuan cctv footage hmang chuan Katie Atlanta bus-a a lut lai chu a hmu chhuak ta. A tukah chuan Katie chu mamawh chak khai lam turin khawchhungah chuan a kal a, a hma a coffee leina dawrah bawk chuan a lut leh a. Counter-ah chuan hmeichhe naupang Lexi chu a lo awm a. Katie chuan a ina hnawih tur rawng a lei duh thu chu sawiin Lexi chu eng rawng nge mawi a tih tih chuan a han zawt fiam a. Lexi chuanin a eng chu mawi a tih ber thu sawiin Katie-in a chhan a zawh chuan Lexi chuanin ni rawng nen a inang a tiin a lo chhang a. Chutih lai chuan Alex chu rawn lutin Alex chu Lexi pa a ni a, tichuan chu dawr chu Alex-a te dawr a ni tih kan hmu thei. Alexa chuan Katie a hmu leh chu mak a ti hle. A chhan chu an khuaah chuan zin mite chuan darkar rei lo te bak an awm ngai loh thu a sawi a. A tukah chuan Katie chuan a hnathawhna hmunah police pahnih a hmu a, Katie chu a hlauthawng hle. Mahse, police pahnihte chu an eitur chah lam tura lo kal an ni a, Katie chuan an thil chah chu a va pe a, police pahnihte chuan Katie chu an lo hriat hmel lem loh. A hna ban hnu chuan Katie chu a in luah lam pan tur chuan a haw a, in a va thlen chuan a varanda a hmeichhe pakhatin a inchhung lam a lo bih du du lai chu a va hmu a. Tichuan chu nu chuan Katie chu inhmelhriat tirna a nei a, a hming Joe a nih thu chu a hrilh a, Joe chuan Katie thenawma a chen ve thu chu a sawi bawk. Tichuan Katie in a lo bih avang chuan a inthiam lo hle a, Katie chu ngaihdam te dilin tichuan an inthlah ta a ni. Boston lamah chuan Detective Kevin chu lo lang lehin Kevin chuan bus station-a ticket counter-ah chuan a va kal leh a, chulaia ticket zuartupa chu Kevin chuan Atlanta bus chuan khawilai hmun nge a thlen tih chu a zawt a, chu pa chuan Atlanta bus atang chuan khawilai hmun pawh a kal theih thuin a lo chhang. A hnu chuan Kevin chuan internet-ah map chu a han en a, hmun hrang hrang chu lo kal theih niin Kevin chu a lu a hei kher mai. Shortport lam chu lo lang lehin. Katie chu Alex-a dawrah chuanin a chhuat rawng hnawih tur lei turin a kal a. Katie chuan a chhuat rawng hnawih atan chuanin rawng eng chu a thlang a ni. Katie chuan a chhuat hnawih tur rawng chu a mamawh tam deuh avangin Alex-a chuan a mamawh ang zat chu a lo kawl daih lo va, a hranpa a order sak a ngaih thu chu a sawi a. Alex vek chuan Katie chu a phone number leh a awmna hmun leh a hming chu hnutchhiah turin a ti a. Rawng a order sak a rawn thleng hun chuan Alex-a chuan a chenna inah chuan a deliver sak mai dawn a ni. Katie chuan a hming chu Katie a nih thu a sawi a, phone number a neih loh thu a sawi bawk a. Rawng a rawn thleng hunah chuan keimahin ka rawn lam mai ang tiin a chhang a. Alex pawh chuan hun remchang hmaih lovin a hming Alex a nih thu chu a hrilh a. A rawng order chu kar leh thawh tan nia lo thlen tur thu a hrilh a. Katie chu haw leh mai tum chuan pawnah a chhuak a, pawnah chuan Lexi chuan lem a lo ziak a. Katie chuan a lem ziah chu carrot a an thu a sawi a. Lexi chuan carrot ni lovin sangha thlawk lai lem a nih thu chu a hrilh a, tichuan a lem ziah chu Katie a pe zui nghal bawk. Katie leh Lexi chu an inkuah a, chutih lai chuan Lexi unaupa Josh-a chuan lo hmuhin a thik hmel hle. An haw kawngah chuan Joe chuan Katie lem ziah ken chu sangha thlawk lai lem ang a tih thu chu a rawn sawi chhuak a, Katie pawh chuan a sawi dik thu chuan a chhang. Tichuan an inthen hranna kawng peng chu thlengin an in lam ve ve pan chuan an inthlah leh ta a ni. Lehlamah chuan Detective Kevin-a chuan Katie te veng vel chu Katie chanchin an hriat leh hriat loh chu a zawt a, nimahsela tumahin an lo hre lo va. Katie thenawmnu Peter chu Katie awmna a hriat leh hriat loh a zawt a, mahse chu nu chuan a hriat loh thuin a lo chhang mai a. Kevin-a chuan, I thenawm lawka awm a ni si a, engtin nge i hriat loh thei zawk tia a han zawh chuanin, Ka thenawmah a awm tih pawh ka lo hre re re hleinem tih chuan a lo chhang leh a. Katie hnathawhna restaurant chu lo lang lehin ruah a sur nasat em avang chuan an dawhkan te chu Ruah hliapah chuan an zawn lut a, chutih lai chuan Katie boss chuan Katie hnenah chuanin Alex-a nupui chungchang a hriat leh hriat loh chu a zawt a. Tichuan, Katie boss chuan Alex-a nupui chungchang chu sawi zuiin, kum kal ta mai khan Alex-a nupui chuanin cancer veiin a boral thu a sawi a. A boss chuanin sawi chhunzawmin Alex-a fapa Josh-a chuan a nu a chan chu a tuar thiam lo hle a, ani pawh chuanin Josh-a chu a khawngaih thin thu a sawi bawk. A hna bang Katie haw tur chu Alex-a chuan lo hmuin a rawng order a rawn thlen tawh thu hrilhin Katie chu a ko va. A rawng order chu a rih tham deuh avangin Alex-a chuan Katie chu a inthleng thla a tum a, mahse Katie chuan a duh lo va. A rawng order chu khaiin ke chuan haw a tum ta a, thui pawh a kal hma chuan Katie chuanin a thil khai chu rit a ti em avang chuan leiah nghatin Alex-a lam chu a hawi a, Alex pawh chuan lo hrethiamin Katie chu a car nen a inthleng a va thlah a, Katie in an va thlen chuan Alex chuan rawng bur chu Katie inchhunga khai luhsak a tum a, mahse Katie chuan a lo duh aw zawng lo. Rawng bur chu leihlawna nghat tur chuan a ti a, tichuan Alex-a chu a haw ta a. Katie chuan a chhuat rawng hnawih chu a tan a, chutih lai chuan a thiannu Joy chu a lo leng a. Alex-a chuan Katie nitina ke hlira a kal thin chu khawngaihin an garage-a cycle chhia an dah chu siam that a, Katie pek a tum ta a ni. Zanah chuan Katie chuan a chhuat rawng hnawih thar chu rahchhiat hlau tak chuan a fridge chu a hawng a. A hnu chuan lehkhabu te chhiarin mut zai a rel ta a. A mumangah chuan a hun kal tawh te chu a hmang a. A mumangah chuan a tlanchhiat zana a inchhunga ruang lo let reng chu a hmu a, tichuan Katie chu rang takin a rawn harh chhuak hlawl mai. Chutih lai chuan a inchhung chu mei engin a rawn kah a, car ri a hre bawk. Chumi hnu chuan thil ri deuh bur bur chu a hre leh a, Katie chuan a kawngkhar chu a va kalh tha sauh sauh a. A tuk zingah chuan a rawng hnawih thar a ke a lo kai nuaih te chu a sil fai a, a hna kal tur chuan insiamin pawn a va chhuak a, a kawtah chuan cycle lo intung chu a hmu a, lehkha them inhnutchhiah a hmu bawk. Katie chuan lehkha chu a chhiar a, Alexa pek a ni tih chu a hrethiam nghal a, tichuan khaw chhungah chuan cycle chu chuang miah loin a nawrin a nawr thleng a, tichuan Alexa nen chuan an inhmu a. Alexa hnenah chuan zanlaiah chutianga a surprise avang chuan a lawm thu chu a sawi a, mahse a thil pek chu a lak theih loh thu sawiin Alexa chu a kalsan ta daih a. Chumi zan chuan Katie leh a thiannu Joe-i chuan Cycle chungchang chu sawi dunin Joe chuan Katie chu Alexa thil thlawn pek chu pawm mai turin a ti a. Joe chuan Katie hnenah chuan hringnun hian second chance min pe thin tih chu a sawi bawk a. A tukah chuan Katie chu Alexa hnenah chuan va kalin ngaihdam a dil a. Alex chuan ngaihdam dil a tul loh thuin a lo chhang a. Chutih lai chuan Alex-a fapa Josh-a chu tuia a tla lai chu Katie chuan a hmu fuh a, rang takin an pahnih chuan an tlan chhuak nghal a. Chutih lai chuan Katie chuan Lexi chu a lo hnem mawlh mawlh bawk. Alex-a chuan a fapa Josh-a chu a chhan chhuak ta a ni. A hnu chuan Alex chuan Katie chu lawmthu hrilhin Katie haw a tum mek lai chuan Alex chuan theihnghilh a neih leh neih loh chu a zawt a. Tichuan Katie pawh chuan Saigul chu a pawm ta a ni. Katie chu hlim tak chuan Saigul chuang phah chuan a in lam panin a haw a. Boston lam chu lo lang lehin Kevin chuanin Katie thlalak hmang chuanin wanted poster chu a lo duang mek a. Kevin chuan tumah hi pawisawi lo an awm lo tih phah chuan Katie thlalak wanted poster chu America ram pumpuia tar chhuah turin a print chhuak ta a ni. Tichuan Southport lam chu lo lang ve lehin Alex-a thianpa Police chuanin an office-ah Katie thlalak a lo tar mek chu kan hmu a. Chutih lai chuan Alex-a te chhungkua chu tuipui kamah intihlim tura kal an lo tum mek a. Chutih lai tak chuan Katie chu a saigul nen chuan a rawn thleng a. Lexi chuanin Katie chu an kalna hmuna kal ve tur chuan a ngen ta tlat mai le. Katie pawh chuanin a day off a nih thu chu sawiin Katie chuan sawmna a hnar loh thu sawiin Tichuan, an za chuan tuipui kamah chuan intihlim turin an kal ta a ni. Tuipui kamah chuan an hlim tlang hle. Josh leh Katie te pawh chu an innel chho tan a. Thla te la khawmin, a hnu chuan Katie leh Alex chu nu leh pa mawhphurhna chungchang te chu sawiin an titi a. An titi dun zel a, Katie leh Alex te chu an lo inngaihna tawh hle a. Alex chuan Josh-a'n a nu a ngaih thin zia thu te chu sawiin, Chutih lai chuanin an kut chu muang changin an inhnaih tir a, Lexi chuanin ral khat atang chuanin a lo hmu ru reng mai. Chumi hnu chuan an za chuan haw zai an rel ta a, Katie chu a chenna inthleng an va thlah a. Katie chuan Alexa chu a rawng hnawih en ve tur chuan a sawm a, tichuan an pahnih chuan inchhungah chuan an inzui lut ta. Alex chuan Katie chhuat tliak lai chu rap fuhin a tla hawlh a. Chumi avang chuan an nui nasa hle mai a, chumi hnu chuan an pahnih chuan an in kiss zui ta a. Tichuan Katie chuan Alexa te chhungkua chu a thlah a, tichuan haw zai an rel ta a ni. Boston lam chu lo lang lehin Kevin-a chuan Katie thenawmnu chu a ringhlel tlat mai. Katie thenawmte inah chuan va kal lehin Katie chanchin chu a zawt a, mahse anni chuan an hriat lo thu bawkin an lo chhang leh. Zanah chuan Katie chu tuipui kamah a vak khawthawng a, chutih lai chuan a boss leh a thawhpuite'n an traditional hmanga sangha an lo man lai chu a hmu a. Katie chu zirtir vein Katie chuan pakhat a man fuh ve ta hlauh mai. A tukah chuan Katie chuan a sangha man chu Alexa chu pein Saigul a pek vanga a lawm thusawi vena a nih thu chu a hrilh a. A hnu chuan Alex chuan Katie chu dil a kalpui a sawm a, Katie pawh chuan lo rem tiin an pahnih chuan lawngte hmang chuan dil chu an fang ta. Chutah chuanin Alex leh Katie te chuanin an hun kal tawh te chu sawi dunin Alex chuanin Katie hun kal tawh chu a zawt a, mahse Katie chuanin a lo chhang tha duh vak lo. Tichuan Alex chuanin a nupui chanchin leh an chhungkaw chanchin te. Katie chu a hrilh a, Alex chuan Katie chu a ngainat thu sawiin a nupui dinhmun luahtu hiala a duh thu chu a sawi bawk a. Chutih lai chuanin ruahpui chuanin a rawn nan hlauh mai. An pahnih chuan an lawngleng chu lui kamah chuan hnukin thing hnuaiah chuan tawmhulna an zawng a. Chutih lai chuan restaurant pakhat chu hmuhin an va lut a, chutah chuan thil an ei a, an duh aiin an lo titi rei mah mah a, dawr neitute chuanin an lo haw san daih mai. Alex chuanin an eina man chu bill pek a han tum a, mahse dawr chhungah chuan an pahnih tih lo chu midang tumah an lo awm ve tawh lo va. An pahnih chuanin dawr chhungah chuan an tei kual a, Katie chuan radio-a hla in play chu mawi a tih thu sawiin a volume chu a han herh ring sauh a, tichuanin an pahnih chuan an lam dun ta a. An hlim dun hle mai a, an lam phah chuanin an hmuiah chuan an inkaih phah mawlh mawlh a. Chutih lai chuan pawn lam atang chuan Police motor mei eng chuanin a rawn kah a. Chu veleh Alexa chuanin Katie chu hlauthawng lo tura hrilhin Police chu a thianpa a nih thu a sawi a. Tichuan, Police chuanin Alex leh Katie te chu a thlah haw ta a. Katie in an va thleng chuanin thing phenah chuanin an pahnihin an inkaih leh mawlh mawlh mai. An pahnih chuan inthlah felin chu mi zan chuan a tu ve ve pawh chu an muhil thei tlat lo. Alex chuanin a nupui hlui chu a ngai em em a, an dawr chunga a nupui room ah chuan kalin a nupui lehkha thawn te chu a han en kual a. An fate pahnih tana a nupuiin lehkha thawn a hnutchhiah te chu enin Alex chu lungleng tak chuan a indawm kun ngawih ngawih mai. Chutih lai chuan a fapa Josh-a chuanin inhnuai lam atang chuan a pa chu rawn auin a nu room bik chauh a nih thu chu sawiin a pa chu chhuak vat turin a rawn ti ta a. Josh chuan a nu thihna chungchangah chuan a pa chu a dem hle mai a, an pafa inkar pawh chu a tha lo hle. Lehlamah chuan Kevin chu Katie thenawmnu te inah chuan a lut ru a. Tichuan Katie nunhlui chu rawn lang chhunzawmin Katie chuan a sam sei tak chu a lo tan mawlh mawlh a. A tira bus station-a thlahtu kha a thenawmnu chu a lo ni tih kan hmu thei. Katie chuan a thenawmnu chu a be pawp thin hi lo ni a, lehkha te thawnin voice mail tam tak chu a thawn thin a. Kevin chu Katie thenawmnu room-ah chuan lut ruin chutah chuan Katie lehkha thawn chu a hmu a. A tukah chuan Katie thenawmnu te inah chuan va kal lehin amah dawt an lo hrilh avang chuan thinrim takin a an khum chiam a. Lehlamah chuan Katie leh Alex te chu an lo inhmangaih tawh hle a, vantlang hmunah te chuanin an inhmangaihna chu tihlan an zak tawh lo. Zankhat chu Alex leh Katie te chu restaurant pakhatah chaw an ei dun a, Katie chu Alex-a chuan a thlah a. Tichuan Katie chuan Alex chu sawm zuiin Katie inah chuan an lut a, chutah chuan an inhmangaihna par zu thlum tak chu an chen dun ta a ni. A hnu ni chuan Alex chu a thianpa te office ah chuanin thil pawimawh avangin a kal a, chutah chuan banga Katie thlalak intar a hmuh chuan a thawng kher mai. Alex chuanin thil awmzia hre lo tak chuan Katie thlalak chu a pawt thla a, tichuan Katie hnathawhnaah chuan a va kal ta a. Katie chu hnung lam atang chuan Erin tih chuan a kau va, Katie pawh chuan rang takin a lehhawi a. Tichuan Alex chuan a lehkha ken chu hmuhin, chu lehkha chu Katie pawh chuan en vein Katie chuanin thil awmzia chu a hrethiam lo kher mai. Alex chuan kha leh chen Katie-in a lo bum reng a ni tih a hriat chhuah chuan a rilru a na hle mai a, tualthattu bula a fate a lo awmpui chu a inchhir thu a sawi bawk. Katie chuan insawifiah chu tum ve mah se, Alex chuan a ngaihthlak sak duh lo va. Alex chuan Katie chu an khua chhuahsan turin thinrim tak chuan a ti a, a kalsan ta daih a. Lehlamah chuan Kevin chu a wanted poster tar chhuah chungchangah chuan a boss chuan thinrim takin a lo zilh. Poster a mi Katie chu tualthattu ni lovin Kevin-a nupui ngei chu a lo ni a. Kevin-a tui bottle chu a boss chuan a han hnim chiang a, tui ni lovin zu a ni tih chu a hre chhuak ta. A boss chuan Kevin-a chu duty laia zu a ruih thin vang leh a nupui zawnna kawnga thuneihna dik lo taka a hman avang chuan a suspend ta a ni. Lehlamah chuan Katie pawh chu Alexa tawngkam avang chuan a rilru a na hle a, in lam pana Saigul a chuang lai chuan a accident nghe nghe. Chutah chuan a tlan chhuah zana thil thleng chu a ngaihtuah let a, tichuan chu mi zana thil thleng chu a lo lang a. Zanah chuan Katie chuanin zanriah tui hnai tak buatsaihin a pasal chu a lo hmuak a, a pasal hna bang rawn haw chuanin Katie chu thi a rawn lei sak a, Katie chu awrh tirin, Tichuanin zanriah chu an kil ta a ni. Tichuan vawi leh khatah Kevin chuanin Katie hnenah chuanin min tlan bosan i tum a rawn ti ta ngawt a. Kevin chu zu ngawl vai a nih avang chuan chu mi zan pawh chuanin zu a rui a. Vawi leh khatah Kevin chu rawn thinrim thutin dawhkana no chu a beng keh ta thuai mai. Chhuata no keh them tla Katie-in a chhar mek lai chuan a dan pangai te bawkin Kevin chuan Katie chu a duh tawkin a rawn sawi sa leh a. Kevin chuan Katie chu thah ah a vau a, Katie pawh chuan amah chu a that mai ang tih hlauin amah inven nan chemte chu a chuh vat a, mahse Kevin chuan a chemte ken chu awlsam tein a lo paih thlak sak a. Kevin chuan Katie chu chhuatah nawr betin a nghawngah a reh sak a. Katie chuan a rek hlum tawh mai dawn a, a rin avang chuan chhuata chemte tla chu thei leh thei lovin a ban a, tichuan a pasal Kevin-a nem lai takah chuan a vit a. Tichuan, Katie chu a tlan chhe thei ta a ni. Katie chu Saigul hmanga a accident na hmun atang chuan chak takin a inkhalh haw a, a in chu va thlengin a bungrua te chu a siam sawk sawk a, khua chu chhuahsan a tum a. Chutih lai chuan a thiannu Joe-i chuan Katie chu chhuak lo turin a lo dang ve mawlh mawlh a, mahse Joe chuan Katie chu a dang zo lo va. Katie chu in atang chuan chhuakin khua chhuahsan tum chuan lawng chawlh hmun lam chu a pan a. Chutih lai chuan Alex pawh chu Katie a hmangaih em avang chuan insum zo tawh lovin Katie chanchin ngaihven tur chuan Katie in luahna chuan a va kal a, mahse tumah a hmu lo. Tichuan hmanhmawh takin lawng chawlh hmun lam chu a pan a, chutah chuan Katie chuan an khua chu chhuahsan turin lawngah chuan a lo chuang hman tep a. Alex chuan Katie chu amah kalsan lo tura dan a tum a, Alex chuan Katie chu a hmangaih tawh thu a hrilh a. Alex vek chuan Katie chu thil awm dan dik tak hrilh turin a ti a. Katie pawh chuan Alex-a chu thil thleng dan dik tak chu a hrilh ta a. Katie chuan chulai hmuna a awm chuan Alex leh a fate chu an nunna a derthawng theih thu a sawi a. Chutih lai chuan Alex-a chuanin Katie chu lo hnemin Alex chuan Katie chu a venhim tlat tur thu a tiam a. Tichuanin Katie pawh chuan Alex chu a lo hmangaih ve tawh em avang chuanin in lamah chuanin an inhruai haw leh thei ta a ni. Katie leh Alex-a te chhungkua chu in khatah chuan hlim takin an cheng khawm ta a. Zan a lo ni a, Boston-ah chuan Kevin chu Katie thenawmnu te inah chuan lut ru lehin chutah chuan Katie-in a thenawmnu a awmna hmun voice mail-a a thawnna chu a ngaithla a. Tichuan, Katie awmna lam pan chuan Kevin chu hmanhmawh takin a inkhalh chhuak ta a ni. Kevin chu Shortport khua chu a va thleng a, mahse Shortport khua chuan Carnival an lo hmang mek a, kawng chu mipui tam tak chuan an lo block a. Tichuan Kevin chu car hmanga inkhalh chhunzawm thei tawh lovin ke chuan a kal chhunzawm ta a. Chutah chuan Alexa te dawr chu hmu fuhin zu lei tur chuan a lut a, counter ah chuan Alexa fanu Lexi chu a lo awm a. Kevin chuanin Katie thlalak chu hmuhin Lexi chu a hmuh tawh hnu a nih leh nih loh a zawt a, mahse Lexi chuanin Kevin chu lo ringhlel deuhvin a la hmuh ngai miah lo thuin Kevin chu a lo chhang a ni. A hnu chuan Kevin chu a zu lei chu tui bottle ah chuan thunin Carnival ah chuan a va kal ve a. Katie chu a zawng kual reng a, mahse mipui tam tak karah chuan a hmu mai lo. A tawpah chuan Katie leh Alexa te infawp lai chu a hmu a. Kevin chu a thin a rim kher mai. Zanah chuan Katie chu en thla zuiin zanah chuan Alexa te in chu a va thleng ta. Chu mi zan chuan Alex leh a fapa Josh-a te chu tuipui atanga an carnival hal puah hal tur chuanin an pafa chuan an inzui chhuak a. Inah chuan Katie leh Lexi te chauh chu an hnutchhiah a ni. Katie chu reilote lo muhil zawkin mumang a nei a, chu a mumangah chuanin Alexa te pafa hal puah hal chu tuipui kam atang chuan a lo thlir reng a, chutah a hnungah chuan a thiannu Joey chu rawn kalin Katie hnenah chuanin Amah kha a rawn thleng tawh tih chu a hrilh a. Katie chuan tu maw a tih chuanin tu nge tih chu i hria tih chuan Joey chuan a lo chhang a. Tichuan Katie chu rang takin a harh a, an inchhungah chuanin a pasal Kevin chu a lo lut tawh reng a ni a. Lexi a awm ve avang chuan Katie chuan Kevin chu pawna inbe turin a hruai chhuak a, pawnah chuan Kevin chuan Katie chu a bula kir leh turin a ti a, mahse Katie chuan a lo duh tawh lo. Kevin chu Katie chuan Alexa a hmangaih tawh thu hrilhin Katie chuan Kevin chu haw leh turin a ti ta a. Kevin pawh chu a kal ve mai a, Katie pawh chu inchhung lamah chuan lutin Alexa chu biak pawh an tum a, mahse an hal puah hal ri a ring em avang chuan Alex chuanin a phone ring chu a hre lo va. Tichuan Katie chuanin police lam biak pawh a tum leh a, chutih lai tak chuan pawn lamah chuan Kevin chu a hmu leh tlat mai. Kevin chuan petrol pump a car petrol thunna chu la in Katie te awmna in chu a phuh ta chiam mai. Chu veleh Katie chuan thil awmzia chu hrethiamin pawnah rang takin a va chhuak a, Kevin-a thinrim chu tihdaih a tum a, Kevin chu dawt hrilhin a ruala Boston-a a kir leh tur thu chu a hrilh a. Chutih mek lai chuanin Kevin-a petrol phuh chuhah chuanin Josh-a te pafa hal puah hal si chu lo tlain tichuanin petrol-ah chuan a kang kai a, in chu a kang chhunzawm ta a ni. Chu veleh Kevin-in ring loh lai tak chuan Katie chuan Kevin chu tuiah chuan a nam thla ta daih mai. Hnung lama han hawi let a, in chu a lo kang nasa tawh hle. Tuipui atang chuanin Alex chuanin an inkang chu hmuhin rang takin lawngleng hmang chuan a rawn inkhalh haw a. Chutih lai chuan Kevin chu tui atang rawn chhuak lehin Katie chu a rawn khawih ta a. Tichuan Katie pawh chuan a theih tawpa lo bei letin an insual ta a ni. Katie chu hmeichhe awm nem zawk tih takah Kevin chu a hneh lo kher mai. A tawpah chuanin Alex chuan a fanu chu a chhan thei ta a. Chutih lai chuan Kevin leh Katie te chu An lo inbawh buai a, chutih lai tak chuanin a tum vang reng ni lovin Katie chuanin silai chu a cheng nghet perin a pasal Kevin-a chu khabe dawm zawngin a kap fuh ta hlauh mai. Kevin chu ka pawh chhawn loin chutah chuan a thi nghal a. Khua lo var a, ambulance te chu an rawn kal a, chutih lai chuanin Alex chu an inkang karah chuanin a nupui lehkha thawn chu a lo chhar kauh kauh mai. Vanneihthlak takin a nupui lehkha thawn chu a lo kang che ve lo hlauh. Lehlamah chuan Katie leh a thiannu Joey te chu an inhmu leh a. Joe chuan Katie hnenah chuanin khawpui lam a pan tawh tur thu chuan a hrilh a. Tichuan, Joe leh Katie te chu an inthlah ta a ni. A hnu chuan Katie chu pipu ah uaiin chutah chuan Alexa chuan a nupuiin a amah anga a hmangaih tak a tawn leh hunah pe tura a tih lehkha thawn chu Alex chuan Katie chu a pe a. Tichuan, Katie chuan lehkha thawn chu a han chhiar a. Alexa nupui chuan thu tam tak a lo ziak a, Katie chu a pasal leh fanaute tha taka enkawl tur leh chhungkaw hlim tak din thar leh turin a lo ngen a. Lehkha hnung lam chu a han en a, chutah chuan Alexa nupui leh a fapa Josh-a thlalak chu a hmu a. Alexa nupui chu a thiannu Joe-i kha lo ni rengin, chumi awmzia chu a thiannu Joe kha mihring tak tak ni lovin thlarau a lo ni tihna a nih chu. Tichuan Katie pawh chuan a thiannu Joe-i thusawi, Hringnun hian second chance min pe thin tih chu a hrefiah ta a. Tichuan hlim tak chuanin Alex leh a fate bul lam chu panin hlim tak chuan Alex-a nen chuan an inkuah a, tichuan movie a tawp zui ta a ni. He movie ina a zirtir nia ka hriat chu mihring tu pawh hian second chance kan nei theuh va, kan thil tihsual tawh siam that lehna hun tha hi tute pawhin kan nei vek a ni. Chuvang chuan nang pawh ka thian, i thil lo tihsual tawh leh tihfuh loh tawhah khanin beidawng mai lo la, intilung ngai mai hek suh. Katie-in a bulah amah hmangaih em em tu Alexa a nei ang khanin nang pawn engtik lai pawn i bulah tanpuitu tur che an awm reng tih kha hria la. Chuvang chuan zamin beidawng mai suh ang che. Mangtha Muttui le lehpekah video hmuhnawm deuh kan en ho leh dawn nia. Ka video min lo en chhuah sak leh avangin ka lawm e.